I fa i fanu kha i riat lo ah hian satanic a ni thei. A lo in lo ni teuh mai thei sin in fate kha en ngun rawh an phone het chi kan phal em? An phal tawh loh chuan a buaithlak tan viau ang. Pasal, i nupui phone kha chik i phal em? A phal em? I nupui phone kha i en that thei lo lo chuan i nupui leh inkar khan khi nasa tak a awm tawh. Nupui te u in pasal te phone en dawn te u a phal loh chuan That a ni tawh mai. Leh hmasain tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin Golden Jubilee chibai vek ule. Ale tunah hian min chibai tawh a kan bula mi theuh te kha Inremna chibai tiang aw, Lalpan malsawm che rawh se tia chibai inbuk theuh turin kan sawm teng chu a thei piang. Bula mi pahnih khat ta chibai an buk ang le. Lalpan malsawm che rawh se tiin mal insawm ang. Lalpan malsawm che rawh se. Eh, a va han tha em. I hmel che em mai ai chuanin Lalpan malsawm che rawh se tih chu. A fuh nghal sak mai ni tiro. Kan thupui hi hei leh chen hi Lalpan min pui a ni. Samuela lehkhabu pakhatna bung sarih chang sawm pahnihna kan hmu a. Hei hi a thu bul ah chuan ti hian sawi ta ila, chutiang a nih vang chuan tiin sawi ta ila, Eben-ezer, Ebenezer tia kan sawi hi. a rawn chhuak ta a. Ebenezer tih kha awmzia chuan kan thupui tih lah a dik thei awm e. Zenah hian ka lawm hle mai a, tukin zingah a pangaiah chuan in sawi ang khan Kohhran ten duhsak takin Pathian khuaihna avangin monument kum sawmngahna Hawng turin min tih mai bakah thusawina hmun tha min pe a. Chutih laiin helaia kan Pastor Senior nen inbiain ani kha remchanna zawk atana hawn te kha harsa a, zahna hawng a hun hmang tur chuan tiin inremsiamin a Tukin khanin a hmang ta a, zan lamah kin ka hmang thei hi ka lawm hle mai a, hei kan upa rem kungah a nih hi ka u ka u u leh ni ta a ni ta kan ti a, a ni sa reng tawh a, te nena rawngbawl ho am veng kohhran a awm ka hmelhriat em em sa a ni a. Kan BD zirlai atang tawh a, zir hma atang tawhin ti ni ti zawk te ang ka hriat te an ni a. Chu bakah helaia kan sana min petu hei ah Pu tunge ni kha Pu Ro Upa Rochhara te pawh helai khua chhuak an lo ni zel mai a, ka rin loh loh kha a lo awm hlein ka hria a, kan han hmu sap sap a. Ah Krista vang hian ka chan phak loh tur tukinah monument kum sawmngahna Ka han hawng te. Chu mai bakah bialtu pastor ka nihna hi awmzia chuan Krista vang a ni a. Chutiang ni lo sela thusawi thiam vang te, fel vang te, a pianphung avang te na laiah hian ka ding dawn lo tih hi ka hre chiang em em a. Helai ka rawn din chhan hi. Helaia nangmahni kohhran pawh enkawl a hruai tlat tu. Kan Pathian khawngaihna avang a ni tih hi Zena chiang hle hian ka hria a. Chuvang chuan Zena hian Pathian chungah leh Kohhran te chungah hian ka lawm em em a. Kan lawmna ber he Golden Jubilee min hruai thleng a, he huna min hruai thlengtu kan lawmna ber zawk tura chu Pathian chung a nih rualin Pathianin a fa atan min vuah a, van khua leh tui ka nih theihna tura a Fapa Isua Krista a min tlan avang hian van mi a fa kan nih tak avang hian kan lawmna ber chu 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 a ni zawk tur a ni tih hi zaninah hian a hmasain ka puang ka sawi duh a ni. Hei tukinah khan ka thusawi tur nia ka lo ruahman deuh te lo sawi nual tawh mai a, ka thlah ka thlak a. Tichuan, zainah erawh chuan ka thusawi tur thenkhat kha rawn la chhuak thovin thu dang Golden Jubilee ina min hruai dan mai ni tawh lo. Golden Jubilee min hruai tawh hnuah hian engti tura Golden Jubilee thleng thlengah Pathian hian min hruai nge maw nih le tih hi enge ka tih tur ka hma lo lum tih hi zanah hian a thiam lo deuh chung pawhin sawi chhuah ka tum ve thung a ni. Hla hi thlan tur ka nei nual a, amaherawh chu pakhat chauh ka thlang ang, pakhat chauh ti tiang. Tukinah khan ka sawi chhuak zauh, vawiin chawhnuah khan ka sawi chhuak a, 140 awm hmangaihna khawvel entu tih kha ka thlang dawn a ni tih kha ka han sawi duh a. Pathian thu te ka chhiar anga ka chhiar zawh hian hei rinawm taka min nghaktu ka ni tiang ah. Kan upa a rilru pawh ni lo in a awm a ka han ti tiang. Tukinah chawi dawn amah khan tunge kal thei tur tih a ni zawh zawh kha ka han hmu a, chaw ka i kham tawh a, ka insiam zo tep tawh a, i kal duh chuan lo kal ra che ka lang hmiang tiin upa kan bial chairman elect upa ke biak luai a nen kan inbia a, a rawn tum vut vut a, ah tizawng a chhiawi teh ang. Hmanhmawh takin a kawr a rawn chil hman mang lo ni tih khawp in rawn tlan thla a, tichuan kan rawn tlan phei leh vang vang nghal a, chutiang chuan zan in a han hre sual leh pek a, ka sawi duh ngem aw Zo tui Golden Jubilee lawm turah a in ngai a, ka han peng a engati nge a ti a aw. Thailenga'n Awhaw! Zo tui zawk kha maw ka ti ka hre sa reng na, zo tui tura kan ngaih chu le a ti a, a tum loh dan zelin ka rawn kalpui a, zan lampang hun ka nei tih a hre leh chawp chilh a, nghak leh mai ang che ti leh a, a lawm hle in ka hria hei upa ke biak hnuna te pawh. An fel vang nge khawchhiat vang pawh ka hre tawh lo, zan in hun a awm leh a, an lawm awm hle mai. Upa Ke Biak Luaia kha kan bial chairman elect kha Pathian thu ka chhiar zawh hian khawngain pulpit ah min chho sela, Pathian malsawmna tawngtaina min neih sak a, malsawmna Pathian thu kan sawi tura min dil sak tur khan ka dil ka ngen duh a ni. Awle Pathian thu hmun hnih atangin hmun thum ka zawng a chhiar tur ka siam teuh na a, hmun thum atangin ka chhiar mai ang. Deuteronomy bung khatna chang rukna thu kha chhiar phawt tih ang. Deuteronomy bung khatna chang rukna thu Genesis atanga a pangana mi kha Genesis, Exodus, Leviticus tia pangana chhoah khan Deuteronomy kha Bungkhatna chang rukna ka han chhiar tiang hei hi Israel faten Canaan an luh dawn tep a rei tak mai an chawlh laia Mosia hnena thu lo thleng a ni. Chang rukna Lalpa kan Pathian chuan Horeb tlangah min bia a, he tlangah hian in awm rei tawk tawh e, insuan tawh ula kal chhuak rawh u. Amor ho tlang ramah leh a chhehvel zawng zawng Araba te, tlang ramah te, phai ramah te, chhim ramah te, Kanaan ho awm tuifinriat kamah te leh Lebanon ah te tui luipui Euphrates lui thleng kal rawh u, a hnuai kan chhiar chuan Lalpan a pek ram chu va luah rawh u tih kan hmu a ni. Awle a dang pakhat chhiar leh tiang. Kan thupui hi i chhiar leh reng reng tiang Samuela lehkhabu pakhatna atang khan Pathian thu i ngaithla ang. Samuela lehkhabu pakhatna bung sarihna atangin i chhiar ang. Chang 11na atang hian ka han chhiar thung tiang. Bung khatna chang sawm bung riah bung sarihna chang sawm pakhatna atangin Tin, Israel mite chu Mizpeh atang chuan an chhuak a, Filistia mite chuan um a, Beth-gur hnuai an thlen thlengin an that zel a. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpeh leh Sen inkarah a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni. A thu hi a mawi, ka lung hi ti leng vawng vawng thin a thu hian. Pathian thu thuthlung thar atang khan i ngaithla leh tiang. Chanchin tha Mathai ziah bung sawmparukna atang khan Pathian thu lar tak a ni. Lalisua leh Petera te an inbiakna kha a ni. Mathai bung sawm leh Parukna thu Chang 16 chang 15 atang hian ka han chhiar zawk ang e. Mathaia bung 16 chang 15 na atang Pathian thu i ngaithla ang. Ani chuan an hnenah Lal Isuan a ni sawitu hi. Ani leh nangnin tunge a ni mi tih? a ti a. Tin, Simon Petera'n, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Tin, Isuan a hnenah, Simon Barjona, i eng a thawl e? Tisa leh thisenin a hriattir che ni si lova, ka Pa vana miin a hriattir zawk che ni. Tin, nang Peter i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mitthi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Awle, Pathian hnenah tawngtai malsawm dilin tawngtai neih turin kan upa sawm ang a. Tawngtaina Pathian hnenah neih a hun a hman laina thei piang te Pathian hnenah kan tawngtai leh i ding u. Pathian hma punin i tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu helai Sir Phaileng Golden Jubilee lawm tur hian nasa takin hun rei tawh tak atangin an thlir a, tha leh zum tam tak te, ngaihtuahna tam tak te hmangin sum tam tak hlawh chhuah ngai karah an awm a, Kei chuan Lalpa nangin i hruai a, helai biakin huna an program hman tur zawng zawng te ei leh in te leh helai hmuna nangmah fakna hun te, i thu kan ngaihthlakna hun te pawh nizan lam atangin hun bul an ṭan a. A tawp zan i khawngaihna avangin kan lo chang ta reng mai. I mi hruai tawhna zawng zawngah tharin hnenah a awm thu kan sawi e. Amen. Zanah hian Lalpa tihtur tlem te kan nei a, zanah hian i thuchah min hrilhtu tur nangin min pe a. I chhiahhlawh kal tanga i thusawi tur chu Lalpa Kohhran hotea zanah hian a thara kan thinlunga thu sawi a. Kohhran hoten kan mamawh tak keimahni kan hriat chhuah theuh theihna tur lo ni se la, chuan Lalpa kan thu ngaihthlak tur te pawh hi a khal deuh te pawh ni mai thei a, a rum deuh te pawh ni mai thei a, eng pawh ni se la, chuti an ngaithla thiam thei tur chuan nangin min buatsaih theuh ang che. Amen. Lalpa Isu Krista hming kan dil e. Amen. Chung ule. Le lawm hle mai hei dar sarih leh chanve chiah a ni a zanin hi hun tawp golden jubilee hun tawp a nih rualin hei ka bial in nih lohna tur hi vawiin hi ni 20 a ni a ni sawm chiah a awm tawh a. Mi chhunga bak hi chu ka bial ni dawn tawh miah lo hmel a, Pathian rem a ti nih chuan awmzia chu thla thar atang chuan bial dang a ni chho dawn tawh a, thla thar ti mai tiang ka lung a leng sa ang reng khawp mai a, zanin a inhla rem a bial zaipawl ni lo. Jubilee zaipawl ten rem te ka lo zawm ve rat rat a, ka lung a ti leng hle mai a, ah pastor in thlahna kal chhuak turin thlahna ah te kei ka rilru in ka lo in chan bawk a, ah lunglen thlak ka ti hle mai. Chutih laiin Zainah hian kan Pathian thu ngaihthlak tur hi a eng ber hi nge ni ka sawi tawh ang tih khan tukinah te hei kan upa nizana kan speaker ina sawi te pawh ka han zawt a. An lo sawi kual vek tawh si a, ah ka sawi a chu pawh pastor hmasa in a sawi, nizana kan speaker in a sawi, in lo ti zel dawn tawhin ka hria, ah mahse thupui kalsan em em hi ka rilru in ka hreh si a, ka sawi thiam lo ber ang tih ka hlau khawp mai a, amaherawh chu enga pawh ni sela kan thiam u thiam lo maw tirhkoh pawlan kan fin leh nangni tan. Kan at leh Pathian tan tih kha chang chawi ila a tha awm e. Zenah hian Ebenezer kan thupuiah chuan hei leh chen hi Lalpan min hruai min awmpui ni a ti a, chumi hming chu Ebenezer tih a vuah ta a tih kan hmu a. Chutah chuan helai Ebenezer hi a awmzia dik takah chuan sap tawng thiamna Stone of Hell tih a ni. A awmzia chu min puitu lungpui kan ti zawng a ni, lungpui puitu a tihna a nih chu. A awmzia chu helai lungpui a lukham lung a kha tih a ni mai lo va, lungpui chatuan lungpui chu min puitu a ni tihna a ni. Chuvangin zaina kan thupui hi a Mizo tawngin dah tawi la, min puitu chu chatuan lungpui a ni. Hei leh chuan min ruaitu chu chatuan lungpui kan Pathian hi a ni a tihna a ni. Zaina hian helai thuthlung tharah zaina ka rawn chhiar chu tawi te sawi ka duh a. Ebenezer hei leh chuan Lalpan min pui a ni. Lalisuan chu chu rawn kalpui zelin kan ti tiang. Khawvel hun a hman tawp dawnah chuan a zirtir Peter te nen chuan zirtir 12 te chuan in hmachhawn ta. A zirtir kum thum vel a lo hrual tawh khan min hre chiang neu emaw tiin a han zawt ta. Miten tunge ni min tih le? A then chuan sawi tur a helo mi sawi chhawn khan mahni an rawn sawi chhawng a tawpah chuan mite chuan maw zirtirtu Jeremiah kha a ni ang a, zawlnei ropui tak puithiam Pathian tang rawn chhuak kha a ni ang an ti che tiin min a sawi luai luai che a, a chhan chu Bartimai te khan mi ti del e ti dam a, mi thi te kai tho va, chuvang chuanin Pathian atang rawn chhuak ropui tak a ni. Tih hi chu an sawi che a ni. Lal Isuan mi sawi ka duh lo ve a ti ni ngei. A nih le nangnin he Rabbi in tih hi tunge ni min tih le? Johana te thawm te chuan hawi buai tan ta. Josefa fapa Isua kan ti mai dawn em ni? An ti ngam meuh si lo. An in en ruk ruk a tawpah chuan an hotu pa ber Peter chuan mi rat la ta aniang. Petera chuan engtin nge a chhan kha? Petera chuan Krista Pathian nung fapa chu ni. Krista tih chu eng nge ni? Pathian hriat thih tihna a ni. Pathian hriat thih a fapa chu ni tiin a rawn puang ta dawt mai ni chu. Chutah Meuh chuan Lal Isua'n anmahni ah chuan thlarauin hna tawk tan a ama'n hriat chian a awm tan ni te an hriat chuan le nang Peter i ni nang Greek tawngin kan sawi leh lawk nge nang hi Petros i ni. Lungpui ni ve ta. Nang chu lungpui che thei ni ve ta. Petro che chu lung che thei. A sap rawng movable rock an ti. Chani chuan le nang Peter i nia lung pakhat i ni ve tan ta. He lungpui ama in kawk ta ni. He Petros ni tawh loin he Petra. Sap tawng ah chuan a Greek tawng ah Petra an ti a, chu chu lungpui nghet chatuan lungpui che thei lo tihna a ni. He Krista Pathian Fapa Pathian riak ti ti nge mi ah hian Petra ah hian ka kohhran ho ka rem chho dawn a ni. Nangmah ni lovin keimah Krista hian ka kohhran ho ka rem chho dawn a ni. Chu chu ni kan thupui hi, hei leh chuan hi Lalpan min pui ni, Krista kan Pathian kha, Krista kan Pathian Fapa kha, Krista kan engkima kha kan lungpui a ni. Amah chuan Kohhran ho ka rem chho dawn a, mithi kha kulh kawngkhar in chu chu an ngam dawn lo va, nangni ho pawh hi chu chabi kengtu chu ni a, chu chabi kengtu ni a, chuvang chuan In dinhmun hi tunah chuan chatuan lungpui nena zawm i ni ta, min ti ta nih chu. Greek tawng han sawi chhuah hi nuam lo viau na, kan pastor chuan uar em mai tih nanga mai theih nanga ka sawi ngai lo tur ni dangah chuan kha kha chu sawi tel a ngai tlat. Petros tih leh Petra tih kha che thei lungpui tih leh che thei lo chatuan lungpui sawina kha a dang vek a ni. Chuvang chuan helaiah hian Pathian hian a fapa Isua Krista kha Amah nena inpumkhatna a rawn tih chian em em nah chuan chatuan lungpui che thei lo Krista kha a ni tih hi a rawn inpung chhuak ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan rin Pathian hi hmanah thuthlung hlui atang khan tunah pawh hian amah nen chu lung chu Krista thisen zar hian inzawmin kan awm ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu kan chhiarah khan hei leh chen hi Lalpan min pui a ni. Ebenezer tih kan hmuh a, a ropui hle mai. He kan Kohhran dinhma chanchin tukin zingah kan secretary ten leh kan hruaitu ten an puang a, kan Kohhran secretary lah kha tukin chu lai khan Ka aw hi nisa in a ei sin deuh a a ti khan ring deuh khan au ve ta mai si han ti hi ka chak deuh khawp mic lah kha awm si lo. Tawng ring tha duh bawk chu si lo. Kei chu la dang ka hre reng a, he tang chuan hre lo si lo. Mic lah chu awm lo va. Aww Pu Thanga ai ring deuh khan i volume a san mai tih hi ka chak khawp mai tukin ka chu. Ah history tukin ah khan ngaithla ngaihnawm hle mai. Kohhran a rawn din a chu a ropui lo turu. Pawl buk ang mai a upa pawh pakhat kan nei hram hram atangin rawn ding chho a. Tichuan rawngbawltu rawn awm chho zel a ni mahse Krista lungpui innghat kohhran chu turu a rawn kal zel a, mihring rawh chu kan thi ni mahse taksa Krista erawh chu chatuan lungpui nih tlat avang hian a kohhran mite chu kan kal zel a, a kohhran erawh chu a ding reng a, kum 50 a rawn liam ta. Kan mi hmasa kan upa kum 50 kal tawh a dintute kha a rawn ding leh ta chu kan bikin rawn hmu sela an meng phar ve awn awn hian ka ring a ni. Hei leh chem hi kan upa Pathian biak ang hiala kan biak thin ti tiang aw ka rawn ngawi lo ni lo sela, kan Pathianin anmahni chu in ruaitute Pathian thu lo hrilhtu chu kha a tih kha. Pathian anga bi lo mai la an thu kha kan zawm thin a nih kha. Khang zirtirna lo kal zel a, Bible a innghat tlat zirtirna chu tunah hian a rawn arh chhuak ta zel a. A hma member 30 40 lek thin kha tunah chuan satel te meuh mai kan lo ni ta. Biakinn a chung di a bang dap, kawngkhar pawh a nam rawk ngai chi nih laiin tunah chuan lang tlang thei. Chu mai ni lo, tunhma Petro mak pawh nei lo a lal thin an la chhiat lai a. Chu mai a hnuah chuan lal thin hnuah Petro mak nei an ti a, chang len alh puk thin a. Kan Petro mak hnunga kal nawm thin zia kha eng kan nei lo a, keini pawh kan hre phah a. Petro mak hnungah chuan bawng ei kan rap pherh lo a, kan kal thin an ti. Ka inkhawm ban nia bawng ei kan rap pherh duai duai thin kha ti ru tun hma chuan. Tun erawh chuan Petromak chu history ni tawh. Mahni museum ah ka va kal a, Petromak deuh a history a lo ni ta tawh, museum an lo dah daih tawh mai. Tun erawh chuan eng kan hmet zeuh mai a, palian pawhin hmet sela eng thei, ti tak te pawhin hmet sela eng thei, hmet keuh eng pup tawh mai. A hmaah chuanin mic te pawh kha awm lo. Thenkhat tawng ring duh deuh kan upa thusawi uar deuh hrin an lehkha an note buan kawm tum tel a hetlin an ti tawh kha chu an uar tawh em em mai nih kha. Tunah chuan a ngai tawh lo. Ai ringa kan duh deuh leh aw kha ring tawh. Hei leh chuan Lalpan min hruai ni. Hela chuan i Lalpan min ruai a biakin tha tak min pe a, kan thawmhnaw hak phak loh sap ramin an hak tur emaw kan ti kha tunah chuan Lalpan a malsawmna in min hmuh tir ta a, tunah chuan tun hma zawnga kan hmuh ngai loh, kan kut a awm za, kan kut zal awm tur pawh kan ngaih loh, keyboard te turu, drum set te, guitar tha tha te, kan kut zal a rawn chhuak ta, sound book tha chi te a rawn chhuak a, tun hma chuan ahuja pakhat kan dah a, an herh vak chuan an kiu a, an dah tha leh a tih vel a nih hre turu. Mic pakhat kan eng nge ni chu kidar hian an pen keuh keuh a, tha lo an herh nawk nawk a ti hian tum tel a rubber in an han herh zawm a turu. Tunah erawh chuan a ri ta pep pep mai. Pathianin min hruai dan hi an ngaihtuah leh teh ang. Khawvel zawng kan changkan dan pawh hi a ropui tawh hle mai. Chu lampang chu ka duh tawk tawh dawn. Tukinah khan kan ngaithla teuh tawh a. Vawiinah ve thung chuan tunlai khawvelah hian kum 50 zet Kohhran ni tawh siah hian tunlai khawvel kan hmachhawn hi, kan hmachhawn mek hi, kal leh zel tur kan hmachhawn hi thlir hmasa phawt teh ang. A hmasa chuan tunlai indo chu rapthlak ta hle mai. Indo pawh ni lo, mobile games in a indo hi ni dir ngawt tawh mai tiro. Keini pawn a indo bomb an sai thla lai te pawh live ten TV ah te phone ah te tu tih dan tak emaw inthiar pah pawhin a en thei tlat tawh mai. Israel in Iran missile a rawn thlawk a, chu chu mipui te an lo thlir thup mai a, khi taki Iran missile te bunker ah lut lut in an lo hrilh a mahse An Israel mithiam mithiam na he khai khai hlau su hlau su khawnge an tia an mobile leh an thil han la chhuak a tut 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 an hmet chhuak a khimi Iran missile tak hi a chhip ah tak hian an fur rawh le an ti ta hmet ving a tia thawk chhur su puak dup mai. Kan inthiamna hmun atangin kan mu pah pawhin kan lo en thin turu. Tunlai indona chu mobile games hi ni tawh deuh ringawt mai ka ti. Aw, ka sawi tum tak chu tunlai indona rapthlak tak hi khawvel ah hian a nasa ta hle mai. Indopui pathum pahnihna hian tunah hian a an hmanraw hman hi chu a nep tawh chung alawng tih khawp a ni. Helaia Pakistan leh Afghanistan indo mup mup bawk a, US leh Israel tang rualin an bei a, Arab ram pasarih pariat Iran in an bomb bawk a, a indo mup mup a, ram dang i Ukraine leh Russia indona chu tlemin kan ngaihthah tan hrih ta, an ni pawh a inrahsai mup mup reng tho a ni. Chutiang khawvelah chuan kan awm a, chutih lai chuan nang leh kei hi Krista kohhranah kan awm si a, tunlai khawvelah kan awm si chuan tunlai khawvel hi kan hriat a ngai a, i rawngbawlna tur, ka rawngbawlna tur hi kan hriat a ngai a ni. Amasain ban thar tir lawk chu ka duh a ni. Kum sang khat zakua sawmkua hnu lama piang zawng khawngaih ban phar tu naupang zawng pawh ha Kum sangha zakua sawmkaw hnu lamah aw kha sanghnih hnu lama piang han ti leh tlemin tlem deuh a, in phat tha ngam lo mai mai a, nu thenkhat pawh pa thenkhat pawh kha sangkha zakua sawmkaw hnu lama piangin awm chiang bal eng aw. Ka sawi duh chu mahni Sunday school Training ah te upa leh rawngbawltu training ah pawh tawi te te in ka sawi chhuak a, vawiinah pawh hian tawi te sawi chhuak ka duh. Kan kohhran thalai te u, nangmahni hi tunlai khawvel chuanin an buaipui chu a ni tih hi hmasa ka sawi duh tlat. Sangkhat zakua sawmkua kan ti dawn nge ni? A hnu sanghnih nu lama piang hi tunlai khawvelin next gen an tih huangah hian an awm tlat a. Next generation an ti a, chumi inah huang chu thenkhat chuan sanghnih kum hnu lama rawn piang naupang leh kum 25 inkar a ni an ti a, then chuan a a hma deuh pawh kha a ni. Sangha chakua sawmkhua atang khan a thlir theih tho e tiin kum 35 bawr vel chin leh tun atanga piang inkar hi group khatah an siam a, chung ho chuan an ti lawm. In nihna a ni em lo ngaithla rawh u. Zan an ming rei ta em em vek mai a. Nula ho chu ka nihna chiah in ti nghal tiraw. Zan an ming rei ta em em mai a, zan dar 11 12 tunlai zan lai an ti a, tunah chuan an nia zan lai pawh a ni lo, zan tir a ni vel tan ta. Chutih lai zingah a buh ar zai tin thiam ten a sawngkar rawn zawh siang lawi turin tian ar khuan eng a ni. Ar lawi hun an tia zingah ar rawn khuang tih kha sawi awm leh thin a mahse chu pawh hre pha loin an tho tlai a. Chu pawh an ni lo zingah mami tho tawh rawh fate an awm lo pakha ngam pa deuhin an sawi tiang an awm a ni pawh an ni tho bawk tho sia. Mami tho rawh Mampui Bawiah tho rawh dar riat a ri dawn. Umm nizan ka mu tlem lutuk a ti pahin a rawn zi chhuak a, kan fate awm dan nih chu in ni ve lo ang ka ring lo. Hmai pawh phih tha mang loin chaw ei an rawn kal kal a. Zing thawh phan chaw ei tui loh pawn nei loin chaw han ei leh teuh. Tunah te chuan thawh phan chaw ei tui loh a nei thin a ti ru. Zing thawh phan chaw ei tui loh pawh an nei lo reng reng. An rawn tho tawp a hmai pawh phi mang loin chaw an ei ei tam tam le chun a ni. Thawh phan pawh nei lo chaw ei tui. Chung generation chu kan ni an ti. In ni ve miah ka ring lo. A dang leh chuan eng nge ni? Ban sek pui pui tlangval gym kal thin. Helai tak chuan gym lo haulawngah sawn awm tan an sek tan hle mai. Mahse nu leh pa te puia buh tin khat pawh tui tin khat pawh khaipui peih lo chang pawh lo a gas a awm pawh khawngaih scooty tu chu mite scooty chu va hawh teh chu mite motor chuan kal mai rawh tia Nu leh pa te phut tul tul a, sek em em mahse gas khai peih mang tlat lo, an pung tan tlat an ti. Kan awm ve lo ang ka ring lo. A dang leh chuan tunlai mite chuan te lawm chung ka sawi ho ah chuan zan an men pawh hi maw an lo meng thlawn lo va. Video an lo en nasa em em a, YouTube an en a. Chu mai bakah khawvel ram leh lamah thian an nei a. An sap tawng thiam dan dan in an be kual thian nu thian pa an mahni pawh kha an hmel mai te mipa te hmeichhia leh mah insiam a. Chung an hmeichhia an ngaih hmel tha tak tak an tih pawh chu mipa te pawh lo insiam danglam ten. Duh dan danin zan dan hnih dar thumah an inti ti an ti ti kual a. Chutiang ang chu Pathian thu chhiar ai ngaina daih an ni an tih chu mawle. Helai mi chu kan nih ve ka ring lo. A dang leh chuan nu leh pa te thu aia mahni thu dah pawimawh a nu leh pa te ngaih pawimawh lohna ve mai mai a che. I thu an awm tur ka ni lova, mahni a pakhat phei chuanin a nu leh pa khin dan chu ka ka hriatpuina ka phalna tel loin ka nu leh pain min ring hi dan a ni lo ni tiin court ah khing an tih chu mawle. Rapthlak tiru. Ka pian thu hi engati nge ka phalna lova ka nu leh pain min hrin a ti nih chu a zah a zah loh dan chu in lo ti ve hlek ang aw pian hma hma nu leh pa te thu awi loh nghal chu. Mahni thu thu a awm duh a, nu leh pa te thu zawm duh lo, nu leh pa te ngaisang lo a zahpui tunlai hian an tam leh zual an ti. Bible thu nen a inkalh nghal rep rep mai tawh. I nu leh pa chawi maw rawh, i nu leh pa chawi maw rawh, nang ka nu ka mi a ti duh chu lung a den hlum ni rawh se tih kha Bible chu ni daih tawh mai a ni. Bible kal hian nun hi tunlai next generation ah chuan an nunpui tak tawh. Tia sawi leh tiang tunlaiah chuan Phone te hi thiam sain an rawn pianpui maw tih mai khawpin BA MA nih ngai lo kum 70 sawmriat BA MA ina an thiam loh kha kum khat naupangin phone an rawn khawih a hei ka fanu te pawh tunah hian kum khat leh thla khat a la tling lo va a mak zia chu Phone a min biak te hianin bai tih te hian a rawn bai thiam tawh a ni tih hian phone hian zei tlat tawh mai. Awi awm loh nge awm reuh zawk lutuk kum khat thla khat lek te hian bai bai tih bai tih te hian a rawn nui seng te hian min rawn bai bai te bai bai tih a chang a ler deuh aniang tih te hian bai bai. Ti te hian an ti vel a, ah phone atang eng emaw hian lo hmu an lo hmu a, chu ani pawh chu phone te a ngen ka kut atang phone hi ka ip tir a zuk pawt thla mawle ka han on a a la thiam lo a tian kut hian a rawn pianpui tan tlat mai chu tian a rawn ti ve auh auh chu kum khat leh thla khat pawh an tling lo. An nunah hian tunlai generation ah chuan phone, electronic te, media te hi an nunah hian a pianpui sa anmahni robot chi khat an ni tawh a ni. Mi thenkhat chuan an ti hial tawh a, tlat a nih chu robot chi khat an ni tan tawh a ni tunlai thalai naupang ho kha. Chuvang chuan an nun hi Ti hian an sawi thin mithiamna chuan thil reng reng hi ho takah an ngai a, Pathian thu pawh i ngah vak an ngai lo a, vanram pawh i ngah vak an ngai lo a, thihna pawh i ngah vak an ngai tawh lo va, anmahni an tulum robot chi khat ka ni tak chu. Tulum sual hian hna rawn thawhna hi khawvel a tawp dawn hnaih tawh avang hian a lut nasa em em mai a, Pathian thu aia mahni thu duh, Pathian thu aia Facebook duh, Instagram nuam ti zawk, Bible chhiar aia Enga maw tu ho mai mai chhiar te. Pathian thu ngaihthlak aia pulpit a Pathian thu sawi ngaihthlak aia pasal tha phuah chawp lutuk thi thei lo ngaihthlak hian chak tlat elo kan upa deuh kha in ni em em ang in ram kalna ah khan in in tih thin kha ram kal a thih lo vat pah hial pawhin Thangzova chuan Hranglian chuan an chak em a saki bak saki pawh kha an an hruat an rek tlat a saki pawh che thei lo khawp a chak a khawvel a awm lo khawp a chak kan Mizo pasal tha ni ngaihthlak thin kha Samson te pawh ngaithla thei si lo in Mizo phuah chawp lutuk an ngaithla a Lalisua thil tih theih na ngaithla thei lo in helaia phuah chawp lutuk kan history pawh awm lo mi pakhat ina a phuah mai mai chu. Tunlai khawvelah chuan electronic electronic media te he phone te thil hrang hrang hian min hruai bu tan ta tulum chi khat hi keimahni lut tan tlat ta mai a ni. Chu chu Kohhran te aw kan va chhawn tur a ni a, kan va chhawn tur a nang leh keina kan va chhawn tur a nih si avang hian kan hriat hi ngai a ni. I fai fanu kha i hriat lohah hian Satan hi ka ni thei. A lo in lo ni teuh mai thei sin in fate kha en ngun rawh an phone hian chikan phal em an phal tawh loh chuan a buaithlak tan viau ang pasal i nupui phone kha chik i phal em a phal em i nupui phone kha i en that thei lo lo chuan i nupui leh inkar an khi nasa tak a awm tawh nupui te u in pasal te phone en dawn duh a phal loh chuan thet a ni tawh mai ka nupui tuna mi nen ka neih dawn hian. Fate chuan an hre tawh na anga a puang tawh ang e. Fate chuan an hre tawh na anga ka in i mah tai ve deuh tih kha an hre tawh a. Tah chuan ka phone kha hma zawng chuan an duh dun en thin a. Mahse kan nu nena kan in zui ve tak kha chuan message te kan in thawn ve zauh zauh ta si. Tho nuam em, dam em tih ringawt mai bak kha lo awm a lo awm ve tan ta si a. Uhum, fate en chi tawh loh khaw nge. Password siam hmak thing a nia, password siam hmak fate en dawn, password awm thei tawh loh. A pa hi hma ka chu en thei a. Theih tawh tlat loh mai a, an tia an nui tlat tlat a, an nuih chhan pawh ka hre reng mai a. Mahse tunah chuan nupui kan neih hnuah chuan en leh thei ta a. Aw. Nu leh pa te u, in fate phone kha check an phal em? Han check teh u. I nu leh pa phone kha free takin i check thei em? Dik lo a lo awm tan tawh lo maw? Tunlai khawvel kan hmachhawnah hian Phone atang te hian kan nun hi chhiatna hma khua a changkanna hi chhungkaw chhiatna tlak rawn atana hman rawt tangkai dang mai Setana hmanrua lo ni thei tlat mai. Chuvang chuan kan engkim mai hi rawngbawl na ina a zuk ken tur anih avang hian kan hriat a ngai a ni. A tawmna ka sawi tan tawh dawn. Tum khat chu DL Modi a Pathian in a mi hman em em mai hi kawtthler ah a kal a, tlangval pakhat rawn kal pei chhah chhah mai kha, gentleman mahse rui deuh chhah mai kha, thianpa tlangval a ti a, enge ni ka pu? A melh deuh vang vang a, i piang thar tawh em? Chu tlangval chu ngawi vang vang a ka pu. Chutiang keimah rawn in rawlh buai duh suh, i hna thawk mai rawh, i hna thawk kha tawk mai, hna thawk mai rawh. DL Modi-a chu ngawi vang vang a, tlangval, chutianga min ti ni chuan dik chiah mai, ka hna chu maw, i piang thar tawh em tih kha ka hna dik tak a ni. Kei chu Lal tana hnathawk ka ni a, Pathian tana hnathawk ka nih avangin Lalpa i nei tawh em tih hi ka hna a ni, a ti ni chu. Unaute u, zanah hian eng ei hna? Khawvel hian eng ei tih ve? Kum 50 kohhran a awm tawh a, kum 50 chhung kohhran ding tawh a, nang leh kohhran hi, nang leh kei member kan ni a, eng nge i mission khawvel ah i la awm chhan i tih tur kha le? DL Modi chuan, Ka tih tur chu maw i piang thar tawh em tih kha ka tih tur ka hna a ni, a ti. Kan kohhran chanchin kan chhui kan chhui a, Zainai kan upa thenkhat te ka zawt a, kan kohhran te hian tih tur kan neiin ka hre tlat mai. Thalai te u, lehkha thiam te u, tih tur kan nei a ni. Israel te chu Jordan an kan dawn tawh a, chutah chuanin an piah ramah chuan khuaizu leh nutu tui luanna Kanaan ram chu pharh zui pharh zui tawh mai nuam em em mai ka en chak tawh lutuk. Chutih lai chuan an thu thup mai si Lalpa thun hak an mahni thu thup mai si a. A tawpah chuan Pathianin an hotupa hnenah chuan he tlang atang hian chhuak tawh ru le. He hmun atanga chhuak tawh ru le in awm rei ta. In hma chuan Philistia te Arabia hetah phaizawl tlang ramah han kal u la, Lalpana pek ram chu luah turin chhuak tawh ru le, a ti. He Kohhran hian kum 50 zet kan awm ta. Khawngaih kan missionary tawngtai ting tiin, khawngaih kan Kohhran ranga chhuak pastor tiin, upa leh rawngbawltu te hian Lalpa an dil thin a, thalai te u nangni pawh Lalpa in dil thin ni lawm ni. I lehkha thiamna, i thalai chakna, i fin i felna te kha Lalpan a mamawh a ni. Zanah hian ka sawi duh tlat, in kohhranah hian kan kohhranah hian Lalpan nangmah i tir che duh a ni. A khal dawn tlat. Pathianin min koh hma khan TK piah te Zaipual te hruaitu ka ni ve a, kan kohhran member khi kan awm nual ve mai sang dawn kan ni cher hunah khian inkhawm banah kan tawngtai tur hi kan thukhawm thin a, kan thutlar dul thin a. He Kohhran tang hian full time Lalpa ram tana thawktu i dil ang u aw tiin kan dil thin a. Kum tel kan dil tawh tu man chhuak si lo. Nimahse tum khat chu ka thinlungah hian kei hi fa panga ka nei tawh a. Kum 34 ka ni tawh a. Mahse BA ka ni a. Pathian khuaina zarah hna chu ka thawk ve a. Nimahse mi dang tana thawk turin Lalpa ka dil a, Lalpa kei chu nilo mi dang thawh tur atana ka rawn dil a, nangman full time worker he kohhran tangin min pe rawh tiin ka dil a, keimah hi ka rem lo ni. Lalpa kei hi chu ka tling tawh lo hle mai a, ka kum pawh kum 34 ni tawh, fa pawh panga ka nei a, ka nu kum 80 mi enkawl a ngai tawh. Nimahsela i duh chuan Kei pawh hi di tim tak khan i duh chuan min hmang ve ta che. I duh chuan kei pawh chhanna min duh nih chuan ka in phal e tiin ka ka Lalpa hnenah mi hriat ngam loin ka tawngtai chhuak ta. Lalpa hian a tana mi remchang te hi lo ko thin a ni tih hi mi ding lo te pawh ni mai la keimah na chiang tlat mai. Chuta tanga ka dil tang ri bak lo Lalpa aw ka hre ta a. Lalpa aw chuan i pian i finfelna ka dil lova, ka duh lova, nangmah kha ka duh ang tak mai ka din a ni a, fit duk ni turin ka din lo che a, hmeltha tak ni turin ka din lo che a, hausa tak ni turin ka din lo che a, nimahse ka tan i remchan avangin i nihna tuna i pianphung, i aw, i awm dana kha ka duh dan taka ka din che a ni tih hi min hrilh a. Chutah chuan I duhna ni lo a zawkah chuan ka ko dawn che a ni. Ka tana chhuak turin ka ko dawn che a ni tih hi ka thinlungah hian Pathian thu a lo thleng ve ta tlat mai ni chu. Peterna hnena Lal Isuan kohna aw i duh lohna lamah han kai dawn che a ni a tih atang khan min ko chhuak ve ta. Zanah hian unau te u, a bik i thalai te u ka la ti fan dawn. Engatinge he lai kohhran reng ruangah hian kum 50 zet kum kohhranah hian engatinge pastor pawh an awm loh? Engatinge missionary pawh an awm loh? Engatinge evangelist, speaker pawh an awm loh? Tu maw nge, tu tih tur nge midang tana mi min indir? Lalpa, i duh zawn ka remchang e. I hmel avangin Lalpan a ko dawn lo che a, i fel avangin ko dawn lo che a, i remchanah khan Lalpan i thawh tur tawk a siam mai ang. Chuvangin he kum sawngana hei leh chuan Lalpan min pui ni duh tawk a, kan awmna hmun a awm nghet mai loin he hmun atangin in chhuah hun ta. Ram ka pek tu chu luah turin chhuak tawh rawh tih hi zanin ah hian Lalpan a chhiah loh hmangin Kohhran te hnenah hian Jubilee thuchah rawn pawh chhuak a ni. Lalpa tanah tunge pen chhuak dawn chu? Lalpa tanah tunge pen chhuak dawn chu? A ko nghal mai lo che ni pawhin Lalpa i tan ka rem ve e. Ka thiamna hi nep hle mah sela, ka pianphung leh ka taksa hi fel lo hle mah sela, i duh chuan min tir rawh tiin Lalpa hnenah thalai te u, in nun kha hlan ve phal teh u, a inchhir awm lo teh mai nia. Lalpa tana in hlan ve rawh u, Lalpa tana in nun hlan a, Lalpa i tan ka remchang e. He kohhran hian chu chu a mamawh a ni. Lalpa tana feh chhuak, Lalpa tana tuar, Lalpa tana in leh lo kalsan. Kohhran member hi he Kohhran hian a hring chhuak tur a ni. Kohhranin Lalpa tana hrin chhuah a neih loh chuan Kohhran hian a tih tur a la thleng lo tlat. Chuvangin he Kohhran hian Lalpa tana hrin chhuah, Lalpa tana pen, Lalpa tana pen chhuah, full time worker, pastor a ni emaw, missionary emaw dang pawh ni rawh se, Lalpa tana hnathawktu Kohhran ta hian hring chhuak rawh se. Nangmah kha i ni thei, keimah hi ka ni thei tiin zanah hian Lalpa hnenah pe turin thalai te u ka ngen duh chu a ni. Nu leh pa te u, naupang te u, nu leh pa te u in fa te pawh hi lehkhan thiam min duh a, sawrkarna sang tak thawkah chu min duh. Ngawl vei an ni a, a Hming chhe tak an nih chuanin aw a va pawi em in tih vawng vawngna kha an lehkha thiamna avang hian a va tam thin tawh em tunlai khawvelah hian ka sawi thaih mai chu ni lo. Lalpana duh nih chuan ka fa ka fanu hi duh leh pastor awm se duh leh missionary awm se ram thim tawp ah pawh kal rawh se tih phalna nen i fa kha thlah tawh rawh. Nu leh pa te u naupang te te enkawl tu te u. Kan fate he Kohhran hian Lalpa rama chhuak turin a duh tlat. Kohhran neitu Krista hian a duh tlat. He hmun atang hian chhuak tawh rawh u, chanchin tha hril tur hian chhuak tawh rawh u tiin Zainah hian Lalpan a chhiah hlauh kal tangin a rawn au chhuak a ni. Chuvang chuan Zainah kan thu pawh chuan hei leh chen hi Lalpan min hruai ni Ebenezer tum. Nimahse hei leh chen min hruaina hian a tan a pen chhuak tawh turin he Jubilee hian kan thinlung hi min ti harh rawh se. Lalpan kan za tan thu malsawm rawh se. Amen. Kristian hna bu zatna nge ka sawi kha zali leh sawmhnihna ka ti mi kha le. Engzat nge ka tih kha engzat nge ka tih kha aw ka en engmaw aw ka ziak kha ka hmu leh mai tawh lo a za leh sawmlina helai hi Pathian chawimawi nana uar takin nasa takin kan sa ang a. Ah Pathian kan fak anga awm hmangaihna khawvel entu Kalvari tlang thing cross chungah ka Lalpan a thlen chu ka ngaihtuahin a va hlu em thihna rapthlak ka tan tuarin thisen hlu luan tir. Helan Pathian kan chawimawi anga kan fak anga theihtawp in kan zai anga kan lam anga Hela kan sak zawh hian tawngtaina leh malsawmna in he hmun tang hian inkhawm thinna ka rawn siam dawn nia. Kan zavaiin Lalpa fakin i zai ang u, lam ang u le. Kei leh chen i Lalpan min pui ni. Kei leh chen i Lalpa chu kan hnenah awm a ni. Chu chu Pathian kan hnena awm i nih avangin lawmthu kan hrilh a che. Misiam South Phaileng te kan bul tan chu te hle mai. Nimahse chatuan lungpui Krista chu kan inhnah hna nih avangin kum sawmnga inhnuai thleng ta. He leh chen a kan hruaitu kan Pathian ding chu chawimawiin fakin awm rawh se. Zanah hian mi kaihhruaina program kan hman zawng zawngah te Thlarau Thianghlim min rawn chenpui avanga lawmthu kan hrilh che a. Zanah hian Lal Isua Krista chawimawi a, Lal Isua Krista fak theih tura Kohhran te min puai avang hian Aw Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Kan Pathian kan puipa pangngai chu kum sang tam tak ral ta mi kha vawiin a la la ngai reng a, a la pangngai reng a, naktuk ah pawh a la pangngai reng dawn a. Chu Pathian hei leh chen min hruai a, chatuan thleng pawhin Pathian ni tura chu rinawm takin lo zui zel thei a, amah chin la la ni tia chhuan taka he khawvel in zinkawngin zawh zel theihna turin Tunah hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan Pathian awmpuina leh kaihhruaina duhawm tak chu tun atanga chatuan thlengin inzam hnenah lo awm zel rawh se.